Tirhkohte thiltih bung 18. Chang 20, a bung 17 chang 18 pui ngaithla ang. Amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. Nangmahni kang khalai then kha ni rawh se, a dang chu chhiar tel lo la. Amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. Hei inbiak in hi a vang hi sei tha khawp mai a, in an chhut pherh tak tak phei chuan hetia va bik deuh te ngai a, thutkhawm dan hi kan leng kim tho chuan awm thei sela chu tha dawn a ni. I tlar lai awl hek huau han hnawh khat ta ni ula han inhrilh tura te kha khawngaihin kha lam kha i rawn inchhawn he lian thang thar hnungah te khan a kil lutuk a, kan khat viau te nia kan thu dar a nih chuan thu hran ni sela chuti ni loh chuan kan hawina lamah kar tawna hetia kan tih ngar ngar chuan kan ring hi engtin nge a awm ang tih te rilru a awm a. Psalm 23 na. Kan chhiar leh ange, Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Ani chuan lo bet hrim hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni, thihna hlim kawr ruang zawh mai ila thil tha lo reng reng ka hlau lo ang. Nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni. Mi dotute mit hmuh a, ka hmaah hian dawhkan i huatsaih thin a, kan ka lu hi hriat i thih tawh a, ka novah hian a liam reng a, mathei lovin thatna leh ngil neihna in Ka dang chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kum khuain ka awm reng a, Pathian thu kan zavai tan an sawm sawi rawh se. Kentucky-a crusade ka neih lai khan tute nge rawn chhip kha in rawn ka lem han ban han phar deuh thalai nu leh pa zanin hian inkhawm lo zan a ni ang e, an zirlai naupang. Kan hman tun Sunday lamah kan hman ve a ti kha chuan in ka hria. In zavaiin kan Isua hmingin chibai ka buk cheu a hei YouTube lamah te Dennis a te rawngbawlna ka lo en a in hlim hle mai a. Zanina kan praise and worship tih dan te kha in han ti tak tak kha ka lo en a ka lo lawm ru ve khawp a. Helaiah i 2011 a ka rawn la zin tum khan Maryland kha kan na hmun kha a ni mai a, Indianapolis ah 300 bawr vel kha tih lai khan a ni. Chuvang chuanin Iowa lampangah hian chuti lai chuan 80 bawr vel lek a awm a. Mitthla ah Maryland kha Mizo khawpuia kan dah avangin helai hmun kha hetiang teh zat hi in awm ang tih ka lo ring lo va. Amaherawhchu chu Dennis a te an rawn kal a, Iowa rawngbawlna YouTube atangin kan thlir a, a mak a mak a tam Mizo kan lo awm a, mak ka ti hle mai a. Tichuan Ulṭum ka rawn kal bawk. Kan insawm ve ngem aw tih rilruah chuan a awm. Kan unau Laimi te an che chak em em a, min sawm a, an ni hi connection kan nei tha a, ka lakah an tha a, min hmangaih a, midang chungah pawh an tha, amaherawhchu mahni bilah mimal takin ka chungah an tha hle a. Tichuan an ni lamin tun ka rawn kal hi crusade min chang hmasa leh nghal a, an biakina thusawi chungchangah pawh. Tichuan Maryland-ah bul ka zut tan a, Chin Baptist lampang chuan Methodist te, Presbyterian-ah te sawrkar thutawmin rawn ka zu bawl a, ka rawn chho a. Indianapolis a lai kohhran hrang hrangah te, tin state hrang hranga Mizo awmah te kan kal kan kal a, Iowa kha rawn ri ve hlauh mai a, rilru takin chuti taka kan kum nga America ramah ka rawn kal leh ta lo va, chuti hnua Mizo rawn lo tam em em na state chu tlawh va chak awm em ka lo tih rilru ve. Duhthusam te hei Kohhran hnenah Pathianin hna thawk a, Kohhran thinlungah kal ve ngei tura duhna a lo awm hlauh mai a kan inhmu ta a. Vawikhat mah a taka min la hmu lo. Tam zawk in ni ka ring a, kei pawn vawikhat mah a taka ka la hmu lo. In ni ve tho a. Chuan la inhmu ngai lo aw, kan inhmu nia, eng thlirin nge kan inthlir dawn chu ka hre lo a. Crusade zan tirna hi in test zan hi ni deuh ber a, in enchhin ang maw? Engtiangin nge a thusawi, a expression a tih vel, a hmel engtin nge tih thar vel, tih bawr vel te. An thusawi kal hmangah eng illustration nge hman, sermon tehkhin thu nuihzat thlak te an hmang em? Kan rawngbawltu tlo sawm tawh te nen a character enge a danglam na tih vel in test hun kha nia zan khat na hi. Chuvang chuan zan khat na hian a rau hleih theih lo va, rau mai hi harsat an ti khawp a kohhran tin hian kan kim ki chui vel vek a, thuhriltu pawh intihzahawm hun lai a nia. Mahni mizia te han intih up vel a, han hawi zahawm a, inlak starring tak zan a nia. Kar khat kan incham chilh hnu chuan kan inhre tha hle a, kan inkawm tha hle a, kan in en he haw peih tawh lo a, kan inkal pel thuak thuak vek tawh thung a. Chutih lai takah chuan a duhtu leh inhawk tak tak te thinlungah thlarauin kha in test na boruak kha a rawn chhiat a, Pathian thu chauh beiseina a rawn lut tawh. Chutih hun laia thlarau thianghlim chang lo te phei chu an chang lo hlen duh khawp mai a. Chuvangin zan in ang te hi kan vaia kan intih vai ṭing ṭang zan hi ni ve a. Chuvangin amaherawh chu hang kha practice rei lo ula, apply rei lo ula tha ber ang. Hei phei chu tumah hi ka hmu mikhual peih tawh lo a, ka tan hian khawvel hi lian lem lo tawh khawpa Lalpa khawngaihna zan. Ka kal kual vek tawh a, ram tin ram tam hi. Chuvang chuan mi maksak bik ram pawh hi ka hre lo, khawpui mawi zawk ram pawh hi ka hre tawh lo. An mawi vel vek a, an in ang teh thur vek bawk a, a mihring mizia pawh inhmuh tirh, insum lai leh han inthlah dul zia lo in ang vel vek bawk a. Chuvang chuanin ka tan hian tumah hi mikhual hi awm lo ve khawp a, min ngam tlak leh min hmangaih leh min duhsak leh duhsak lo leh ngam tlak lem lo tur awm ang pawh kha ka tan chuanin a hmachhawn dan tur kha ka hre vel vek tawh a, Mizo mizia, Lai mizia, Sap mizia, Black mizia, Chinese ho te, Korean te, Mizo thingtlang khua te, Burma thingtlang khua zawng zawng te ka dak vek tawh a. Chuvangin Pathian zarah ka ti ṭit ṭet peih tawh lo. Ka zia chu zan tir atangin a chhuak nghal vek hian ka hre mai a, ka inhuam uk thiam lo ve khawp a, tleirawl lai atanga fiamthu a khat ve ṭhin. KTP thil tih ni kuah a Variety Show Kohhran sumtuak KTP organise zana thian ho a fiamthu thawh tura tih bik thin kan nih vangin kan inhmuam uk rei hlei thei lo. An thianpa Dennis-a leh Zirbawiah an rawn kal thla helai a. Ka lo en a. Dennis-an an kawt kual leh lawk lawk mai a, an ti vel a zir mawi a, an then tha reng te kha hmuh nawm khawp mai a. An ministry-ah ka inthu ka sawi ve a, helam an awm laiin thi lam ka in ka lo enkawl pui bawk a. Kha kan thiante pahnih sap ram lampang Rawngbâwl pawh Dennis-a'n zirbawiah tehkhin thu ah an hmang leh a, an ti vel a tia. Zirbawi lah chu a ni dai tak khawpin a then nghal a ni vek an ti. Khilam ministry member ho an nui dur dur an inkap nasa ve a. Ah, hei an ni rawn kal leh dawn a, in kohhran ina program crusade rawngbâwltu in kei lo hi rawi tur dangin la nei a. Ka hriat dan chuan chungte nena in class viau te ni lo chuan ruai leh ula, an sul hnu an chi tuh tui rawn lei turin han ruai leh thei ula chu tha khawp. Heta tuna an rawn kal hmasak, An sul hnu pawh tunah khan kha in worship atang khan kan hmu thei nghal a, ti lamah an ministry ka partnership te an nih avangin in han che vel kha a la tha hle mai a, in la nung rei hle mai a. Chuti lai erawh chuan Thlarau Thianghlim hi Tui te anga chawi khawl a, thing te anga fawm khawm chi ni lova, a thar zel a dawn tur a nih vangin team kan chah duh te awm laia kan hlim ang reng hian a tih theih hlei lova. Chuvang chuanin min hawsan hnua tui pe thiam thiam, van lam bel thiam thiam kha a van nei tlang tur kan ni a. Chuvang chuan team awm laia phur ve hlut mai. Amaherawh chu team awm tawh loh hnua a theh ve ang vang vang, zu hrei haw lam ang vang vang an sawi a, reh ta vang vang hian awm ve bawk a. Team te an haw hnu chiah hian Pathian hmu fiah leh fiah lo an hriat chiah zawk a. Team te awm lai hi chuan kan lan dan hian kan hmu fiah vek vekin a lang. A tui ber pawh kan hriat tawh lo, a khaikhawm dan pawh awm lo, tui velah kan ni vek mai. Amaherawhchu an an haw chiah hi Mikhual zuna uai leh thlarau zuna uai an hriat. Chu chu an haw atanga kar ni khat a liam hian kan inthliar kauh kauh tawh mai a. Chuvangin ka rinaiin in kohhran hian Delhi te kal thlanga Lalpa inpuanna inchhawm nung rei hle mai. Tui rawn leng leh sak se chu ka duh khawp mai ka ti a ni. Zanin kan unau lam lai lam rawn inkhawm in awm em ban an phar teh u, rinkhawm kan awm chhuak. Rinkhawm em aw? Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, aw ka lawm e. Rawn hruai bel zel ula, in rawn kal dam dana zirin lai hna ka sa dawn a. Zanin hi ka insum dawn nge ka sa dawn chu ka hre lo va. Mizo kawr kha nan thei ma? Aw, kai lo. Chi chu tum dan. Phaya chu thing tlang si te ba si. Chong hrang hrang te ka thiam khawp a. Zanin kan thupui atan chuan kan mamawh Isua tih sawi ka duh a. Engtiang tiat in nge Pathian hi kan lo awm? Ka rilru a thil awm reng chu Pathian mamawh tu chhit ni hian a awm a, pakhatin a mamawh dan chu a thil tih theihna nei vang a nia, pakhatin a mamawhna chu amah hmangaih vang a ni. Chutah chuan khawi zawk hianin nge Pathian hi i mamawh tih lo in en la ka ti a. Chu chu bul tha nan kan sawi lawk bawk a. Lal Isua Krista ruala khenbeh pahnihte kha Isua be ve vein an tawngtai a inti teh ang. Vei lama mi rawn tawngtai hmasa a inti lawk teh ang. Vei lama mi chuan tihdamna a va beisei a. Pathian Fapa i nih tak meuh chuan intidam la keini pawh min tidam ve ta che a rawn ti a. Lal Isua khan a en tha peih lo hialin ka ring a ni, a va melh zauh mai thei. Kan vuak sawi hnu ve ve ho khan nia a rin melh vak peih lo mai thei ni. Khatia rawn inchawm khum leh nghal phei kha chu a melh pawh hi melh peng em aw ka tia. A rawn chawm dan kha chal tlai ru riau mai a. Chuvang chuan a thil tih theihna rawn use tum inti teh ang. A thil tih theihna rawn hman tum amah a lam rawn chu ti teh a ngaina lem lo tu kha a melh peih a ngem tih kha ngaihtuahna a awm a ni. A chhan pawh chhang lo nih kha. Tichuan, kha pa kha ti dam ta se, engtin nge nun chhunzawm zel ang tih kha chhui sak ta ni ila. Kha pa kha ti dam ta se, Hallelui, Amen ti hi a pe ngem pawh ka ti a. Ka ngaihtuah vang vang a, kan thianpa musician pakhat, A mumang lama thlarauin an khawih leh rapna te nena a han sawi hmin. Engemaw chena. Hlauhna avanga chhetea la zu insin. Amaherawhchu chu tlan tlang peih chuang lo, Pathian hi chuan min duh maw le tia intih theih nana hmang tawk vel pa zia ang deuh kha. A vei lama mi pawh hi nih hmel ka tia. Tidam pawh ni sela, Isua khan kha pa kha tidam pawh ni sela, kha pa kha kraws atanga zuang thla tharin an en chho a, I lo ti thei ve tak tak a nih hi. A tianga Jerusalem ah tlan thla pap pap anga Judawrah kha maw no khat a tianga nang hi nichin lawka kan thlen ve kha i lo mi? tiin an lo melh hrak hrak anga insawi thei takin ni e. Nazareth Isuan tih kha mi han ti dam teh ka ti, mi ti dam tak tak rauh pek alawm le tih pahin inti thei takin a tlak pap papin ka ring tlat. Khatiang ang Razia bawr vela Isua duh hi kan awm a, ama lam va ngaina chiah lo a thil tih theihna ngaina vel use tum ran mai ver vel tak maia va hman tum kha kan awm a ni. A thil tih theihna rawk tawk vela amah be thin. Len dunpui tur tak taka amah duh chuang si lo ho hi mi tam tak kan ni. Ka ngaihtuah thin a, rawngbawlna hrang hrang ka neih zingah hian Mi tam zawk te hi chu chutiang chu ni tlat. Ka tawngtai sakna ngaina deuh, mahse Pathian nena an inkar chin fel tum chuang lo. Keimah atanga ka tawngtaina ngai pawimawh leh ring em em, an chhungkaw mamawh leh duhzawng ang leh tuna an rilrua an buaina chin felpui tura Tawngtai sak tura a ngen tak te a min ngen lamah chuan thahnem ngai thiam em em mai. Lalpa hnena tawngtai a Pathianin a thil a tih theih zia pawh hria. Pathian chauh lo chu inhnahna dang kan nei lo tih pawh hre ve reng. Chumi kaltlanga an chhungkaw mamawh leh an harsatna ching fel tura Pathian auhpui tura min duhtu, mahse Pathian nena leh dunna erawh ngaisang lem chuang miah lo te tam. Chung chu ka zinna ah mi tam takin min tawngtai lo an tih zinga ka hmuh chhuah hi ni ve a. Thawhna chuan dawn vel a tawngtai that a, exam dawn vel a tawngtai that a, Hna zawn vel a tawngtai that a, airport thlen a a ke leh rah hnua mitthla zu dawr awm leh vung vung tawh mai. Pass vel leh a lawmna tura party lam mitthla leh run mai. Hna hmuh chiah a Pathian lam a hawi leh tawh lem lo tiai taka ti a, artui kang ten tih rilru pum nghal tawp mai. Pathian nena inkar tha lam engmah ngaihtuah chuang si lo. Tawngtai thil tih theihna ngaisang leh ngai em em thil ti thei leh petu Krista erawh ngaisang lem lo kan tam mai. Chutiang tawk vela Pathian mamawh chu an awm a. A ding lama mi ve thung erawh kha chuanin a thianpa kha a rawn en ṭawk ṭawk a, zak thei lo hi ti lutuk a, pat Isua hmaah khan a lo inthlahrung lutuk a, Kraws a la inthlahrung vel chu ti lo a va han inthlahrung em kha pa kha a rilru ṭhat tur zia kha ka ngaihtuah a, ruk a ruk chhan pawh kha an chhungkaw khawsak chhiat luat vang a ni ka ring hial a ti teh ang. Hran viau teh an dik lo a mi kha aw. An in vang vang a peih leh peih lo in va mawl ve thian pa a tiin ka ring a. Kraws an zia dan an zia dan kha an zia dan in mai a kan kuah vel vek. Pathian meuh pawh i hlau lo nge a aw te kha dul raih tawh an vaw ve viau bawk si. Tawng mar pat chi ni tawh lo. Ang khat rengin an hrem chi. Ani zawng engmah tihsual a nei lo. Keini erawh chu kan tihsual avanga hrem kan ni a, a phu pawh kan phu asin. A han ti a, ka va khak ve leh chhawk. Umm, chutah Isua lam an en ṭawk ṭawk a. Isu, i ram i thleng min hruai ve ang a ti ngam reng reng lo. Min hre reng ang che aw, a va han tlawm teh tawp e. Lalpa chu fakin rawh. A thinlung tlawm zia khan ngaihtuah. Hruai ve pawh beisei ngam lo, hriat ve chauh beisei ngam khawp a, thinlung chhungrila sual nih inhriatna leh khawi lama tangma thil tha beisei ngam lo khawp a, ama tihsual pawm thiam thinlung neitu chu Kristan Kraws-ah a chhar a, chumi ngei chu Krista rilruah umi a ni tlat. Hallelujah! Chumi chu a va en a, Lal Isua chuan Chutiang khawpa thinlung chhungril lama khenbeh nun neitu chiang tak, sual nih inhriatna leh inpawmna, a nuna thil thleng zawng zawng phu tawka inngaihna, chhungril lama thil tha reng reng beisei tawh lo khawpa tlawm ngamna leh a tuarna te pawmtu thinlung chu Isua'n chhandam tlakah a dah chiang khawp a. Nang hi tihfel theih deuh i nih dawn hi a, ka han ti dam che a, game-ah ka lut la, rawn te rawn bawl chhunzawm la a that dawn hi tia counselling pawh pe chuang lo. Vawiinah ka hnenah Paradise ah i kal ve ang a ti hmak. Hallelujah! Chuvang chuan chutiang ang thinlung putu chuan Krista atangin thil mak a beisei ngam lo va, a va ropui em! Krista thatna pawh dawng tlak a inngai lo va, Amaherawh chu Krista a hriat ve reng na erawh chu hrem hmuna a ni a kal dawn tih a inhria a, Krista erawh chu a khua ah a kal dawn tih a hria a. A khawpui ropui leh nuam taka a thlenna ah chuan hruai ve beisei ngam lovin chumi a i thlen luhna pawh min lo hre ve reng dawn nia tih ringawt mai beisei ngamtu chuan Krista nen an thlarau a inthlun zawm hneh tawh hle mai. Chu nun neitu chu Lal Isua chuan ka mi tiin a pawm hmak tawh mai. Chutiang nun neitu nun tlawm em em mai. Krista van atanga a rawn chhuk a, a rawn intih tlawmna nun zawng zawng mai rawn tlawmpui ve tu nun chu Lal Isua chuan Kraws ah a hmu a, vawiinah kan hnenah Paradis ah i kal ve a ti hmak a va ropui. Ram chu ka ngaihtuah thin. Mi tam tak te hi chuan Lal Isua hi van lawm nan kan duh a, amah aiin van ram kan thlahlel thin a nih hi ka lo. Thenkhat ten duh thuan an sang tak tak chu duh tawk a khawvel chen an thih dawn a pianthar ka chang em. Van phei hi chuan pen pawp an chak ang ka ti. A tha lo a ni. Pathian hi hian vanram kal tur tawk lekin min duh lo a, khawvel a kan chen chhung hian len dun puiah min duh a ni. Hallelujah. Mary Magdalene-i Magdala khua nawhchi zuar thin Lal Isua'n a kawchhunga ramhuai pasarih a hnawhchhuah sak hi kha Isua Krista an han phum a, Sabbath ni ah thlan a kal a thiam si lo va, a rilru zawng zawngin Isua chu ngai si a le. Sunday a lo thleng, Juda te thawh tan ni. Tichuanin a va tlan phei ta, bak leh in zirtir dang ai hmain a tlan phei a, thlan chhung a han bih chu thlan a lo inhawng tlat, mak a ti lutuk chu. A han en a, a tuamna puan chiah a hmuh phei chu umm ka Lalpa nu ho. A thinlung hi ṭap nghal, a mittui chu thlan pawnah chuan a puan hmawrin a thlu keuh keuh mai a. Thlan chhung an en leh ṭhin, a va han beidawng tak em, a Lalpa a bo tlat. Chutah chuan vantirhkoh tlangval pahnih vantirhkoh anga lang si lova lo awm te chuan, Hmeichhia nga ti ngei ṭha an ti. Tichuan chu nu chuanin Mari chuan, Ka Lalpa an la bo a, a awmna chin ka hriat loh vangin tiin an ṭap keuh keuh. Kha nu thinlung ropui zia kha ka rilru a awm a. Engatinge mithi ruang kha ka Lalpa a la tih theih ti rawh. Kha mithi ruang kha awm ta pawh ni se luna pawh ti dam thei tawh lo. Mithi khaihthawh chu khawi lam, tui uaiin a chantir chu khawi lam, ram uai hnawh chhuah chu khawi lam. Kha mithi ruang kha ka Lalpa tih tlak em ni? Hawn ta pawh ni se a inchhungah khawi lai berah pawh dah se, rei lo te an ṭawih a rim chhia khawtlang dan pawh natna hrik then darh tu tur kha engti tia ka Lalpa tia va ngai ngawih ngawih nge ni? Umm, kha nu character kha han study teh ang. Kha nu kha chuan Isua thil tih theih. A thlahlel tir lo tlat. Hallelujah! Isua mithi kaihthawh theihna, a ramhuai hnawhchhuah theihna, a tui uaiin a chantir theihna leh damlo a tihdam theihna lam kha a thlahlel lo. Amah Isua kha a ngai ngawih ngawih a, a thlahlel ngawih ngawih a, a hmangaih thlawt a ni. Hallelujah! Chu nu in Isua a mamawh dan chu van lawmna hi va ni chiang em? Van dan leh tha ka va nuam dawn em? Damlo ti dam thei tawh lo, a tih dam theih laia ka Lalpa tih te kha chu nuam ang ti lo. A mithi kaihthawh theih laia a deputy nih te kha chu va nuam dawn em? A tui uaina chantir theih laia a sawrei susuai nih te chu va nuam dawn em? Mahse, an zui ber an inkhen ve hmiah tawh ah kha chuan a dam laia mithi kaihthawh theih laia a deputy pawr ber Petera te tak hial pawn viru zo ta a, an sangha dinna pangngaia an liamsan leh dial a, a chanchin sawi zui turin chakna reng an nei lo va. Chutih lai erawh chuan chu hmeichhe awm nem te Lalpa thil ropui tih zah hmu chiamtu, a kaw chhunga ramhuai pariat lai meilut hnawh chhuahsaktu Isua hmangaih tlattu chu Krista thil tih theihna aiin amah a duh ta. Krista thil tih theihna aiin Krista a ngai ta. Krista thil tih theihna ni lovin Krista ruang ringawt pawh thlahlel zawkin Krista a zawng ta. Hallelujah! Chu nun neitu Mar Magdalene chuan Lal Isua Krista an phuma chu ka Lalpa a ti a. A zirtir huaisen kawlh ber Petera te chu an bo leh diam tawh si. Chuti khawpa Krista thil tih theihna ni lova Krista hmangaih leh ngaihna leh a ruang pawh thlahleltu hnenah chuan Isua a biru zo ta lo. A inthup thei tawh lo, an hnungah thawk leh khat a rawn ding a, hmeichhia a rawn ti a, a han en a, huan nei thu a maw a ti a, ka taxi hi lawn in ka duh tlat. Hello. A han en a, huan nei tu a maw a ti a. Ka pu, a awmna chi ri hriat chuan khawngaihin mi hrilh rawh a han ti a. Mahse Lal Isua chuan, Mari, tiin a rawn koh chiah chuan Isua ni tih hriat a chhim chhin hnawk mai a. Rabbi tiin a chhim chhin hnawk. Tichuan Lal Isua chuan, Tho rawh, ka thaw leh thu hi zirtirte hnenah va hrilh rawh tiin Mari chu tih tur a pe zui ta nghal. A va ropui em tih lo. Rautu zaninah hian eng ang tiatin nge Isua hi duh khawngaih ka mic hi monitor ah hian tlem in emaw a ri hi in tiring hret tlem a volume hrim hrim a volume hrim hrim hi min tih rin sak. Zaninah hian Marthi, Mari Magdalini ang nge tam ang? Petera te Thlarau Thianghlim ina khawih tak tak hma nu. Petera te Lal Isua Krista an then beh ruala tlan chhe ta nghal mai ho. Isua zuitu. Khawi dinhmunah nge dinga i inhriat? An inngaihtuah teh le. Engtiang tiatin nge Isua hi i lo mamawh? Engtiang tiatin nge a khawi zawng chi hian nge Isua i lo mamawh? Eng hawi zawngin nge Isua hi i lo auh thin? Thil tih hi thiang lo em ni? Thiang chu thiang e. Mahse ver ve ka tawngtai thin te hi a hre tlat. Mi ama ngaiin a thianghlim thin, thinlung hmutu erawh chu Pathian a ni. I thenawm pa ngaia Kristian tha tak chu i ni thei, van ngaiah chuan zero i ni der thei. Chuvang chuan Lal Isua Krista neitu tak tak chuan retheihna karah, tlakchhamna karah pawh engmah hi an hlau ngai lo. Hallelujah. Lalpa chu min vengtu nia ka tlakchham lo vang. He thu phuahtu Lal Davida hian engvangin nge he thil hi phuah? A fapa Absaloman a lalna a chhuhsak a, a um chiam mai a. A kulh a lal inchhung atang te chuan a mi chu tlan chhia a, sipai rinzual sawm bawr vel nen Mahanaim ruamah an biru a. Engmah a nei tawh lo, a fapa a chan tihna a ni. A fapa ngeiin thah tumin a lalna a chhuhsak si a. Chutiang ang khawvela nun thlaphang em em a. A hman lai leh sipai sawmbawr vel lek men Mahanai ruama engmah nei lo kut bela an ral tlan an khawsak lai khan he hla thu hi rawn phuah chhuak a, Lalpa chu min vengtu nia ka tlachham lo ang tih hi. Engkim mai lei lamah chuan nei reng reng a nei tawh lo. A lalna a chan a, a fapa a chan a, a kul ropui a chan a, a ro zawng zawng tlan chhiat san a, nei reng nei lova a awm lai khan engmah tlak chhan ka nei lo a ti tlat. Engvangin Pathian a hnenah a awm tlat a ni. Hallelujah! Lalpa chu min vengtu a ni, ka tla chham lo. Kan thianpa PBK a hla phuah, hla a hla phuah ka ti, a hla sakin tu phuah nge ka chhiat loh vangin. Awm zawng zawng hi awm tawh lo mah se awm a ka ta a ni. Chu nun neitu chu Isua neitu dik tak an ni a. Chutiang nun neitu intih chuan Krista a mamawh chhan chu Krista a engkim a awm tih a hriat avangin lei lam a au direct lo va, van nena inthlunzawmna tha first priority ah a pe tih hi chiang lutuk a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua Krista hi kan engkim a, kan engkim niin kan chhungkuain kan pawm ngam em? Ka pianthar hnuah khan kan chhungkaw buaina ber chu engtin nge sum leh pai hi kan tih tak? Thla khata India pawisa cheng nuaih hnih leh sing nga dawn te la lut hmanin 2003 leh four inkarah ka concert. Khatih hun lai khan Mizoramah ka hlawh a sang ber Chief Minister in ka hlawh zat ve a hlawh a nihna takah chuan. Chutiang ang chuanin tlangval mahni tawka intodelh tak Hei hi ka va awt ve kan tia, bank a pawisa lak chhuah ai chu naktuk zanah concert lawk ila hei chu ka lei mai ang ti vel a khawsa ve thin kha kan ni. Chutiang anga hun kan hman a, a vir tawk te a kum hnih chhung Pathianin lei malsawmna min han vur a, min enkawl a, kan nu leh kan pa tun hma kan tleirawl chho va, mau bul vuana lo thlo. Kut hnathawk tak meuh a fate enkawl thin tute in leh lo tha ka han sak sak a, two wheeler te kan lei sak a, hlawhfa vengin daihlim hnuaiah anmahni in lo leh leipui an han neih te chu hlawhfa kal tlangin hahdam takin an enkawl chho ve tawh a, mahni pawh kan awm nuam chho ve ta a, ei leh in a lo tui ve a. Tun hma kan sa ei khat luat tuk avanga al ar te pawh pul vat vat se tih mai rilru awm. Ar pul hun te kan nghak hlel ti tia. Chutiang khawp a chhungkaw khawsak chhiat luat a ar pul sa pawh kan rawk lai khawvel kha a lo kiam ve ta. Engkim mai kha a lo nuam hle. Pumanna dek dek a nu leh pa te lampang kan khaw lam ami Aizawl doctor specialist tha kan han entir zung zung ve thei tawh a, tun hma Aizawl kal tur pawn kum khatah vawi khat bak kan kal thei thei lo khawp a ticket mana kan buaina ram te chu lo tawp ve a, eitur tha vangin nu te hnathawk hah tak an kum phu lo a hmai taksa lo zur chhe tak ni saina em nat em em te pawh chu a lo mar mam tha leh tawh a. Thinlung te lo hlim a, kuat a khulna inhlawh ngai lo va, thinthi a han mut hilh theih tawhna khawvel chu kum hnih chhung an lo chen ve a, an hlim hle. Chuti lai tak mai sum khawl ber keimah thlarau in min han bet a, Lalpa fakna ni aw te pe ve tawh rawh le min han ti chu a thla thla chhung hi inngaihtuah nan hun kan hmang. Thil thleng chhe thei, ka inhlan avanga chhungkaw nghing luaih thei, economy dinhmun chhe thei, hriselna nghawng thei, mi min hmuhsit lehna tur te, dinhmun ngaia insawhthla leh a retheihna ngai kan zuan luh leh dan tur zawng zawng mitthla Setanan i hmu fiah lo palh ange tih ni awm fahran a chiangin min han hmuh tir. Mittui hi tla ru vawng vawng mai. Mi hriat loin lukham hmai khuh nana hmangin zanlaiah kan tap ru kawk kawk reng. Kohna rawn thleng a chiang tawh si a, thinlung lampangin chu chu a pawm si lo. Tisa chuan tisa lam thil a duh a, thlarau erawh chuan thlarau lam thil a duh thin a ti. Chutiang khawvela hringnun kan han hmang. Concert hram hram te chu lam a tui tawh lo reng reng a, dar sek leh ring sek tih vel a tui thei tawh lo va, aw hmeltha tih pa kan han ti vel pawh kha a tui hlei thei tawh lo. Chung ang khawvel chu kar thla khat chhung kan han inchiah piah chu nula hoin awi tia an rawn phar te pawh chu min bawl riau a hriat a hi a awm tawh. Thlarau lamin khawmrap sawng khawvel thil min han hrilhfiah a. Chungte chu kan rilru ka rilru ah awm thin. Chutiang ang dinhmunah kan han ding chu rilru a mang ang hle. Tah chuanin lo theih lovin 24 July ni 22 tlai dar sarih Mission Vela concert tur hall ah mipuiin min lo nghak tawh. Mihlim an rawn lut thut bawk nen an han tawngtai a, eh che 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 an ti a, ka in hlan a tul thu an han sawi a, mahni lam lo dawng ve bawk nen thingthin mittui nen Isua nei ka duh zawk tiin rinna chu ri sim luh chilh turin chumi zan concert tawpna ber chu concert tawp nan ber a hmangin Kan hla hip zualpuite va sa zovin a tawp a testimony sawiin vawiin thlengin rinna in kan han kal chho ta. Engtin nge ei kan zun tak ang tih kha rilruah a lian ber. Pawisa ka lo khawl tam hman em em si lo va. Kan pawisa lak luh khan rethei sa bul tan ta la na na chu Lei ngai hi lo tam em em mai. Khawl hmain kan inlei phawt a, kan han inkhawl ve meuh chuan kan lo hmang nasa hle tawh mai. Kan han inkhawl ve tan dawn chiah khi lam a rawn ri leh chiah bawk sia. Chuti bawr vel chuan kan intawk sawm kawlawi vel ta nia. Rilru a zam hle mai a, dawr lei te kan han tum ve chiah a. Engtin tin mawni khan ei chawp dawr te chu siam ve ila kan han ti. Second album te kha chu release hman ila chuanin nuai 25 leh nuai 30 inkar vel India pawisa in kan la a. Khang te kha chuanin dawr tha pangngai tak kan ti ve ang a. Tichuanin thinlung dam takin Lalpa lam te pawh hawi ve turah kan inngai. Thlabar vang lai tak mai min rawn koh bawk si. Ka rilru hi ka zam khawp mai a, heng hlan ve ta thian ten gospel singer hmasa hoin gospel sakah Mizoramah hian pawisa a awm lo teh mai nia aw, i lak sang sak lai a ka ret chu si khat tih kha rawn ti reng reng suh. Kohhran hoin an pek ang zat zat kha i lak a ngai mai nia ti bawk suh. Enge an pek thin chu a ka ti a, ball pen an ti bawk. Lehkhabu chhiar tur te an ti a, Bible te min present a, thlalak frame te an ti a, a tangka fai reng reng kha awm lo. Ka rilru hmang ang hle mai a. Cheng khat man pe lo chu mi a chang chuan petrol man zahnih khat te chu min pe ve. E, in luah man a tum zo reng reng lo chu tiang. Rilru kha thla bar hle. Han zai chiah an sawi ang chin ball pen min han pek chu va zawrh that leh kha chak lo. Ball pen lehna kha 50 pawh ni se 50 tangka fai kha a awm ngawih ngawih tawh mai a. Tichuanin cheng 50 pawh a hmu hle ta mai a. Engkim mai chu bul atangin kan zir leh ta a. Mahni tawka hausa leh lar intih vang lai tak mai khan a rethei ber leh hnuaihnung ber ah min dah leh hi ni deuh ber mai a. First album kan han release a, Lalpa khawngaihna avangin Pathianin Mizo mipuite thinlungah lei turin a lo thawk hlauh mai a. Zan khatah copy 30,000 hung zinga piring vawrh ang maiin vana pa hall ah kan han hralh hlauh nuaih engemaw zat chu kan han lei a. Chung chuanin in lian zawk in chungah rinna in Pathianin min dah leh a, in sang thum manah khan an chho ve rawih mai a. Car kha loan in ka la bawk a. Engtinge aw kan tih ang dawr te hi. Kan han ti ve dawn mi ka ti, ka nu kha Pathian rawn rawh leh kan phawt ka nu hi Pathian rawn tu ber a ni. Thil serious bik ah chuan an rawn a Lalpan a phal lo a nih chu mama ka ti a, umm a nih chu ka ti a, tih vak mai lo. Tichuan engtia han in enkawl tur nge? Testimony sawi tura min tihna ka sawi a ka vak a, nia cheng 500 te, 200 te, 50 te min han pe leh zauh thin. Mak deuh deuh hianin he lama ka va len kha i inhlan a hei. Tun hmai sum lak luak in pha tawh dawn lo tih kan hria, kan pa rilru a thawk tlat mai a ti. Cheng 3000 min lo pe pawl te, 2000 min lo pe pawl te khan lo awm ve leh zauh thin. Hang kal tlang kha a Pathian hi chu lo thiam khawp a, khawi atang ber hian nge maw kan inkhulh chhuah tum thla chhung pa maw hi tih tur pawh ziak pawh niin a zia thiam harsa khawp tur te hian min enkawl a, pa lem lo hian kan tlik tla ve leh tawp zawk. Inhnuaiah thla thar a rul atan tiin kan han la pa ve tawp mai dawr te a, thla thar a rul atan inluahman thla thar a rul atan dawrah kan inla pa ve tawp mai. Rinna in ka chhungkua ka enkawl ta deuh mai. Ka nu kha dawr ka lei kan han tum ve leh a, album volume two na kan han bei leh a. Mama Lalpan a phal lo leh tawh a ni. A vawi ngana phei chuan ka ning ta deuh a, 2007 ni kha. Ka u nen hian ngaw Ka nu hi Pathian nen rawn tawh lo. Ka nu leh Pathian rawn chu an phal lo an ti zel. Mi pawh hian an ti tawp phawt mai a, chutiang deuh chuan ti ve hmiang ka ti a. Bawngkawn ami hi kan han lei ve thawt mai a, advance in eng emaw zat kan pe. Ka nu te kan hrilh lo a, kan tawngtai hek lo a. Kum thar January ni khatah rawn chei tha lut chu. January ni khat ka va phei chu Sailo a pawi lut tawh. Kan building neitu te hian keinin kan tih tawh dawn loh chuan midang tih tir kan phal lo an ti leh sia tiin pawisa mi lo kir leh pek a. Kan hawi lul lul mai a. Lalpa leh ka nu rawn loh chu a va zahthlak leh rauh si tih tur a ni. Chuan ka nu kha lo tawngtai teh eng nge maw ka nei zawhna tur ve deuh te hi le ka ti 2007 ah UK ka zuk kal a, London University ah admission ka hmu leh a, ka thianten pound 10,000 sen ngai kha kan tum vek ang an ti Indian nuai sawm vel thian millionaire pathum ka nei a chungte chuan kan tum ang an ti. Ka nu lo tawngtai leh te kan ti leh zan khua in lo tawngtai ve a tukah professor nen document ti fel turin restaurant ah kan inhmu dawn kan han phone nu enge Pathian chuan a hrilh che a pawi hle mai mama hrilh che pawh hi ka hreh khawp a a sawi tlang lo lo rawh ka ti an sawi A, i fapa khu khawvel ropuina hmuh tir a awmin tlang sang taka hruaiin a awm. Bawkhupin chibai min buk la heng zawng zawng hi ka peng che tih fiahna a dawng mek a, khawlai khu ka kohna hmun a la ni hrim lo ve a ti che. A nih hnu kha kha lo kan duh ber ka ti a. Pathian thu awih lova hmalak lui aiin Pathian thua nun hi road map dik zawhna a ni tih ka chiang tawh a. Chuvang chuan ka nun kha mi a sawi kha ka tan chuanin hnung thak hi a fuang lo a ni. A hma kha chuan kan la hiat fu chiah lo. A bul vel kan hiat kan hiat a. Hnung thak hiah reng reng chu a bul vel hiah hian a nghahhlelawm lutuk hi a ngaihna awm reng reng. A ni hi a fu chiah hi kha li kan ti em nuam em mai a. Chutiang a deuh chuan ka ngai a ni ka nun ka tianga a chhana ka thaw huai mai. Mahse ka rilru khan a awt em mai a, London atangin Birmingham ah ka ei a, bus ah mittui hi tla ru keuh keuh mai a, thlenin pa Doctor Zaichhawn a hlawn deuh inah chuan kan thleng phei a, Lalpan rem a ti lo chu kan tiah aw guitar kan la a. Cross thil tih theihna chu nengah ka ding ngam lo, ka mual pho ta tih kan sa a, a chang nihna ka chhut hun rem tlang sang ber pawh min phe chim sak tuanna rum leh ka tan khan a rem lutuk a maw London awm kha. Mahse min pheh chim sak leh thin bawk. Mittui nen kan haw a, amaherawh chu vawiin thleng ka la ti sual. Ka nu kha enge emaw kan eizawnna tur reng reng Lalpan a tih leh han be leh teh ka ti a, a bia a, Mama Lalpan ti hian a ti, kan eizawn ber pawh chu Pathian chuan ti hian a ti, Kei hi in fai reng bel ka ni a, min han ṭih phawt mai ula, keimah hian direct in rawn in han ṭih rawh u a ti a ti. Lalpa chu fakin a awm a. Vawiin thleng hian chu chu kan la kalpui a nia, kan fai rel vel chu Lalpa a nia, a va him em, Hallelujah. Chutiang anga Krista ring ngam, amah intulut ngam nih chu dinhmun a zirte pawh erawh chuan a ngai ve a, amaherawh chu zaninah hian inchhungkua fai rel vel hi Isua ni ve turin ka duhsak chauh a. Company-ah rinna in nghah lutuk chuan a pawimawhna in hriat dawn lo vangin pheh chim hun leh tih mang an hun chu nei dawn chu. Krista-ah rinna nghattu te erawh chu in thawhnaah pawh a ti nghet sawk sawk mah zawk chuin ka ring. Hna tha zawk pawh pe hial ang chu. Vawikhat chu Australia ka thiannu sap nu nen hian kan inbia a, Mizoram khawthlang lam Borei khua ah Zawnro bul Borei khua ah crusade kan neih dawnin Samoa ka chuan lai hian ani Mizorama rawn chhoh lai nia khaw ngei awm a rawn ti a, rawngbawlin ka chhuak khawthlang lamah kan crusade dawn ka ti a, heti reng hian i hrim nun i hmang a mi a ti a, aw hmang e. Enge i eizawnna ni lei chhungkua te aw ka ti a, ka eizawnna chu faith hi ni. Rinna hi ka eizawnna a ni. Rinna in ka family ka look after alawm ka ti a, ka enkawl a ni ka ti a. Ehe, chu thil chu ni tih leh neih theih ve ka tum a, Pathian ka zui chhan. Nang zawng i ti thei ta alawm awm e, ka tih ve theih nan mi lo tawngtai pui teh a ti a. Nula fel tak mai a ni a, ini aia chuan kum 10 dawn in an naupang. Maras keini aia kum 10 dawn a naupang pawh an nula viau tawh a ni a, an chan viau tawh tihna a ni. Nia, vawiin thleng hian rinna hi ka eizawn a ni. Pathian hi tha em mai ka tan a, in tan pawh tha. Chuvang chuan Lalpa hi a thil tih theihna mai ni lovin amah hi i hmangaih a. A thil min pek te aiin amah hi i tleipui ang u. Hallelujah! Chu chu Pathianin keimahni lama amah kan mamawh dan tura min duh dan a ni. Sawi rei viau teh Darian atang atang kan nia. Vel leh chanve bawr chho velah thu ka sawi a, darkar khat ka la sawi tling lo. Tlangpui thuin darkar li sawi thin ka nia. A ziah chin lam lut ve tawh aw, na chin mi kha la ziah lo zet a nia, rilru a awm thum a hruai a nia. Le, rei vak tawh lo vang a. Khawvel mamawh chhanna te, mimal mamawh chhanna te, chhungkaw mamawh chhanna te, sorkar mamawh chhanna te, company mamawh chhanna te eng nge nia? Tunhma democracy practice a nih hma khan khawvel inawmna kha theocracy ni te an ti bawk a. Khawvel democracy a enkawl a nih hma khan lal chhungkuain khawvel an rule zel a ni tiraw hnam tin lal sual neih te hlu lo hle mai an thih harh deuh phei chuan lal fapa sual neih te a hlu lo hle mai mi ngaihzawng pawh then hlawp mai ten ching viau. British hun lai, Great Britain an tih hun lai phei chuanin Braveheart in en chuan Scottish ho in zalen nan sual laiin Scottish nula leh tlangval innei reng reng chu an ram bial awptu sipai lu berin zan lamah monu a mutpui hmasa ber thiam tlat. Chu chu Lalte lal hun laia rorel dan a nia. Mipui right kha chhe hle. Chutih hun lai democracy hma lamah khan khawvel hi thaw bik khawp mai a. Inrun, indo, inthah, lutan, inkhaihlum, mi ram inchhuhsak, Lalte khawvel, Lal vua leh vang khawvel an lal hle mai. Lal chhungkaw thla kal zel lo tan chuan thuneitu nih kha kawng hi kaw lo tawp mai ni. Amaherawhchu, hun a lo kal zel a, Greek mifing Socrates kan tih te, Plato kan tih te chuanin democracy ruam am an rawn hmuh chhuak ta a, a system kha an rawn puang zai chu hei ngei hi ni khawvel mamawh chhan an ti tawp mai democracy kha. Mi rethei ber pawh president a ni thut thei tlat democracy ah chuan. Matric pass lo pawh kha Prime Minister a ni thei tlat. Tualchhung lal ber a ni thei tlat. Lal hun chhung term a awm a, chumi chhunga mi tha kan tih zawng kan thlan te an that tawh loh chuan tih thlak dan a lo ni. He democracy chu mipuite right, mipuite chanvo, mipuite tana siam, mipuite thlan, mipuite siam, mipuite tan, Chu kalphung an an siam chu um hei ngei hi ni khawvel mamawh chhanna tiin practice hi an chak em em mai a, hun lo kal zel a khawvel chuan democracy chu a practice ta. Amaherawhchu a dama thla te zingah hian mi fel famkim reng reng hi kan lo awm lo va. Democracy an hman hnu chuan mi tha a kan ngaih te pawh kha an han lal meuh chuan lal ngai lo la la nan la la kha tih ang deuh an lal thiam leh tlat mai. Democracy kal tlanga kan chanvo ve tur te, kan ta ve tur te pawh chu mi rethei te tan lak theih ngawtin a lo awm miah lo va. Political party a. A thawk ha inti deuh a ho in an sawk leh ta tlat mai. Minister vua leh vang te, Minister leh lal te a tla tlum ho kha an ni leh vek mai a. Mi rethei tak tak te va thleng pha ta tlat lo mai. Chuvang chuan Democracy practice hma ai mah khanin a chang phei chuan a tenawm zawk em aw tih tur khawpin Democracy pawh chuan kan mamawh a chhang zo ta lo. Chuvang chuan hei pawh hi khawvel mamawh chhanna a ni lo tih an rawn chhuak leh ta. Mi thenkhat ten khawvel mamawh chhanna hi eng nge aw niang tin an ngaihtuah leh a, khawvelah hi chuanin sum kan neih phawt hi chuan tih theih loh hi lo awm lo va, neih theih loh pawh awm lo va, kan thuhnuaiah mi hian awm an in mai a, mi lian nen kan inrem thei a, chhungkhatah kan insiam thei a, sum hi khawvel mamawh chhanna a lo ni. Sum ka duh thusam ang chu nei la chuan aw tiin kan beidawnna te kan lungngaihna te thawkpikna te laka ta zalen vang vang tura kan duh thusam ang sum hi chu nei la kan inngai hial a ni thei. A ni le, sum chu khawvel mamawh chhanna ni ta se, he pa hi a chanchin hi ro ngaihtuah ta la, khawvel mamawh chhanna ni ta se sum hi he pa Rockefeller-a American pa hausa kum 50 a niin khawvel pa hausa ber a ni, a thi tawh. Chu chu sum ngah theih tawh khawvela pa hausa ber a nia. A nih si chuan khawvel mamawh chhanna hi sum ni se he pa hian Isua mamawh ngai lo ang tih chu chiang a. Amaherawhchu a chanchinah hian han en hian he pa hian ti hian harsatna a tawng a, number one ah chuan Mut theih lohna insomnia kan ti. Hemi mut theih loh hi nei tlat mai. Thenawm leh thei tak tak an hnar bur bur ah chung vir chu nei sen thlawk chhuak ang a tih tur khawp a an rum rin viau lai pawn min kar mai kha fak fak mai kha billionaire kha. Hman chawp tur a drawer a cash a dah dollar te kha a awm ṭep ṭun mai a, mahse khang dollar ho khan mut chhuakna a rawn keng chiai chiai bawk si lo, a en kar mai a khap fak fak mai a zing dar thum a. Ṭhenawma homeless ho ringawt pawh mi varanda belin an mut tui laiin a mu thei tlat a. Eng. Sum thil tih theih chu a va nep si ve le tiraw? Mut theihna pawh keng lo tlat. Tichuan eng nge dang a tlak zep le? A taksa a that tawk lo leh natna dang dangin a tlak buakna avangin a chaw ei theih chhun chu chhang khaw ro leh bawng hnute. Ropui teh che. Khang kha chu mi rethei ve tak pawhin an ei peih vak lo a nia. Billionaire thil tui tha tha chu lei thei a, a ei thei tlat si lo. Ei turin a chak tawk tlat lo. Hausak hi duh ang ang ei theihna a lo ni miah chu. Taksa lamin a phal loh chuan kan chak em em hi no tih a ngai tlat. Chuvang chuan billionaire mi hausa ber chuan nangin vawksa te in han hmawm lai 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 khan ini chuan sam tawk kha a ni maithei. Ani chuan changkhawro leh bawng hmute enge dang leh chung thil te avang teh nuai chuan a sam a la tla kawl vel zui. Rethei tak sam but lei hluai an tam teh lul nen ka han thawl teh ang an tih lai a chhuah piang mi sam hian leh vum vum chu ni awm. Mahni a kan induh tawk lohna lai hi mi ah hian an lo neih chuan kan thlir ru duh khawp mai. Keini pawh hi kan chal hi a thui lungrun ve viau a, chal tawi deuh hi kan hmuh hian kan thlir leh deuh deuh fo mai. Sam a han thawl a, a han tla tak tak chu sam buk deuh hi kan en ru kan en ru mai. Min rawn awt ru tih hre mai la, a ruk hian kan awt daih zawk ang mahni. Chungte chu ni, he pa pawh hian chutiang chuan khawvel mi hausa ber a nih laiin awh a va ngah em, sam ngah ho a awt a, mi rethei tak tak ei tui thei si a awt bawk a, mi rethei tak tak muhil thei si a awt bawk a. Mahse khawvel mi hausa ber a ni tlat. A hnuai hnathawk ten lungawi lo a lim an la hal zui tawih lo hle mai. Doctor hnenah va kal a ka pu tha lo hle mai. Kum 53 ah chuan i nunna der tho viau ka rin dan chuan kum thum chhung bak i dam ka ring tawh lo an lo ti mai chu a hawi hil chiang hle mai a, a haw zawi hnek hnawk hle mai. Chutiang tak chuan mang angin a awm a, chumi zan kher chuan a lungngai hle mai. Thlan chhunga thuneihna nei tawh miah lo tur a sum tam tak te hi thihsan tur chuan a ui hle mai. Kum thum hnua thi tura a hain dah chuan a pawisa zo zai te hi eng atan nge maw nih le a ti tawp. Khum tlangah zan dar 12 velah a thu a, a rilru mang ang lutuk chu a hui pawp pawp mai a ti hian a thu a. A tawpah chuan a tih ngaihna hre lo chuan van lam huang chang in a en. Isu, ka mamawh che a ni, a ti ta tlat. A sawi kham em em Isua hming a lang ta. I hnenah ka inhlan tawp a ni tih ngaihna ka hre ta lo ve. Kalna tur dang leh beiseina tur dang thil engmah kawng dang a awm tawh lo. I hnenah ka inhlan a. I thu thu a awm ka duh tiin a inhlan ta. Chutah chiah chuan Chronicles pahnihna ziakin a lama rilru dik tak pute chunga a chak zia ti lang turin Pathian mi chu khawvel hmun tinrengah a leng ruai ruai thin a ni a ti ang chiah mai khan a lama rilru dik tak nunningin chatuan chawlh an chang. Mi beidawng te au pawh ngaithla thintu Pathian chuan chu mi hausa pa pawh chu i hausa em mai, mi rethei te au angin ka ngaihsak thei lo che a ti bik lo. Nun ning a lama rilru dik tak pu te chu billionaire pawh ni se Pathian hmangaihna hian a cover hle lutuk. Thlei bik a nei lova unconditional love Chhan leh vang awm miah lova hmangaihna min petu Pathian chuan chupa thlarau hnenah chuan thlamuanna a pe tlat. A rilru chu dam tlat, thlarau thianghlimin a awmpui tlat, a thlamuanga a thaw vin tlat mai a, eng emaw ti huiin a awm a, a lawm hle mai a, a mu ta barh barh mai a. Zingah harhfang taka an thawh chuan a pawisa te chu ak chhuakin thenawma homeless te leh mi harsa chhungkaw harsa tak tak te chu a va pe ta. A thil pek avang chuan chhungril nun a hlim ta telh telh mai a, eheu tiin a tangka te chu Lalpa nen an chalai ta a. Tichuanin engtin nge kan tih tak ang tiin tangka sem zaina tur te chu a han ngaihtuah a, mirethei te pualin thil chul chang hrang a donation chu pe ta a lo hlim hle mai a. Krista nen ro an rel avangin a hnuai hnathawk te nen an lo inmil ta a. A thinlung chhungin lo hlim avang chuan a damdawi ei te chuan a taksa na te chu rawn hneh a, a lo dam chho zel a, a lo mu thei ta tlat mai a, a sam kawlh nen lam a rawn ṭo thar a, chawtui hnai a lo ei thil hrisel a lo ei zel a. A han thih meuh chuan kum 95 mi, kum 96 mi niin a thi ta a. Lalpa chu fakin a rawh se. He pa hian sum hi khawvel mamawh chhana a ni tih hian khawvel hian an pawm angin pawm ve ni se chuan Isua hming a lam ngai lo va, mahse sum ni lovin sum te lal Isua hi khawvel mamawh chhanna a ni tih hi he pa atang hian a va chiang ve. Chuan chuan zaninah hian he rama kan luh chhan hi kan hriat a ngai. Ka sawi angin, vawi chhun lama ka sawi angin, sorkar rik rapna avanga refugee a tlan tha tak tak hi chu kan tam lo khawp mai helaiah hian. Lo thleng thla hmasa tawh tena an lo neih te, sap in an lei te, an car lei te kan zu hmu. Rual kan awt a, neih kan chak a, university tha an fate kal te, an pawisa atanga an chhungte an rawn thawn thin te kan hmu a. An khawlai lenna te, downtown, an picture te kan hmu a, kan rual awt hle mai. Kan ram sorkarin eng emaw chenah sipai sorkar khawsak fuh loh vangin kan duh angin kan lo zalian tawk lo bawk nen. Tichuan kan chhuk tha ta a, dam chhung khawsak nawmna kan ngaihtuah a, kan lut thla chu ni deuh ber zawk a nihna takah chuan Pathian zuzunga lut hi chu kan ni lo chiang phawt a ngai ila. Kan zulu chhan ber chu dam chhung khawsak nawmna a ni bur mai. Amaherawhchu chutiang kawngah chuan kan lut ta, khilaia Burma a nihna takah chuan rickshaw kan ti dawn chiah nge ti dawn chiah lo, motor ke pathum nei a body hetia an han tih vel a public phur pawh nei pha lo khan, Chevy te kan nei pha, BMW te kan nei a, Mercedes te kan tin tuah fung fung a, Mustang kan tih te, Dodge kan tih te kan han nei ve a, kan hawi her pawh zang khai a, kan faten English an han ṭawng ṭal ṭal mai a, ram tiam kan thleng ta maw kan ti ngawt ang e. Tah hian ṭahna bang em teuh lo in rum ru tho. Tah hian lungngaihna bang em teuh lo in driver fo. Company in a thunun lutuk chu vangin Pathian nena in inkar a chhe zo ta. Lalpa nena inbiakna hun tha pawh Burma kan nei tam angin kan nei thei tawh lo zawk a. Kar chuanin hna in min thunun a, kan chungah hna in ro a rel a, hun a thu ve mai a. Kan hnathawhna ah kan bang chuan loh chuan vawi thum vawi li i tlai veih chuan fire i ni nghal. I hnathawh lehna tur hmunah I hnathawhna hmasa a i tlai fo thin chungchang i history an an chhui anga lak chi nge lak chi lo i nih an an chhui leh a, i buai tel tel. Chan mar lo chuan homeless nih a har dawn tlat mai. Kan unau chhinte ah phei chuan homeless an awm tan tlat. Keini chu kan la tam lo a, kan la awm lo maithei, an ni zawng an tam hle mai. A lo awm a mual mual pawn awm tan tlat mai. Chuvang chuan unaute u, Burma ram aiin he ramah hian Pathian kan mamawh leh sual. Burma ram aiin he ramah hian Lalpa nena kan relationship hi a thuk a ngai leh zual a nia. Hetah hian thi tur leh boral tur leh thlarau hral turin nge i chhuk a, van leihlawn hi i dawh zawk thei tak meuh ang em? Second shift, first shift, thawk ho chhungkua sut pel zut tawh mai a, dawhkan kan kil tlang lo thei tawh, mut hun a inang thei tawh. Fate nen pawh kar khat a kan inhmuh chhung bel khawmin darkar riat pawh kan inhmuh mai tih tur khawp a ni. Chung khawvelah chuan chhungkua Lalpa pawl ho pawh thei tawh lo. Hah kan inti em em a, kan hah bawk si tak lah a. Chute chuan kan Pathian tana function u han siam tur program siam tur te chu a kan share zo ta. Kar tuarin hna kan thawk a, Sunday ah vawi khat chawhnu lamah chawhma lam ut phawt a, chawhnu lam inkhawm a. A tuk thaw tan zinga hnathawk tur an tam em avangin zan program kan siam ngam lo va. Zan program pawh chu siam pawh ni pawh ni ila tam tak chuan peih loah kan chhuan lam ta. Zan program siam lo avang khan tumah dar sarih a mu pawh kan awm chuang lo a. Zing a tho a thawk tur ho pawh 11 ah tho in mu leh tho si chhuan lam a va tam ta em. Chung khawvelah chuan i thlarau hi veng zo ang maw? Chutiang khawpa kan hringnun he tisadam khawchhuahna khelna tura kan tha leh kan hun kan pekna karah chuan i mamawh Isua hi i mamawh dawttu ah i lo dah palh ang em? I mamawh ber chu company emaw darkar khat a 15 hlawhna bawr vel kha i lo innghan a nih bur chuan Vawiin a ni chuan i chungchang thu hi a lo kal leh na ni ah hian a rel dan chu chu a fair dawn tho tho. Ni e, America ram i pen thlak tak ah khan i buai ta em mai ang, company ho lah kha an lo sit chit ve bawk sia, kan hrethiam mai ang che ti dawn reng reng lo. Chung karah chuan a rawn ka mi ni tura test i pal tlang ni. Test fiahna i tawn ni, mahse i ni ta lo va. Lei dang chhung chu kum 70 chho bawr vek lek a ni e. Amaherawh chu rorel lehna a i dam chhung tur chu chatuan a ni ang a, chu mi hmun erawh chu hrem hmunah i hmang ang a tih vaih chuan vawiina chhuan lam hrang hrang i siam avanga Pathian nena in inkar fuh tawk thei lo hi i chatuan chahna tur a ni. Hremhmun hi tu man thlarau in an lut dawn lo, taksa in kan luh zir dawn tlat. Vanram pawh rau ruai in kan lut dawn lo, he taksa hi tih danglam in a awm a, van taksa in kan lut dawn Bible in a ti. Van taksa pek kan ni a, taksa in kan lut dawn. A nawm dan tur chu chu chuan a ti real nguai nguai a, hremhmun hrehawm dan tur pawh a ti real nguai nguai. Chuvang chuan a ni, vawiina kan nun dan hian kan chatuan a hawlh dawn avangin Isua Krista hi he thinlungah hian top priority kan pe ang tih chian a ngai. Chuvang chuan kan mamawh ber enge a ni? Vawiinah hian enge mamawh ber a kan in? Chhungkua kan buai kan ti vek a, diktak chuan Burma ah pawh an buai vek, Mizoram ah pawh an buai vek, buai sawi dawn chuan tumah hman hi kan awm lo a si. America loh chauh hian in buai reng reng hlei mai. A pawimawh chu buaina ram khawvel a ni tih hi pawm phawt rawh. Chu buaina karah chuan Krista priority ngai pawimawh thiam te chauh vang khian a rawn chhinchhiah kauh kauh dawn. Awle, a tawpna ah chuan Isua chu engtiang takin nge kan mamawh? Kan danglamna chu Isua a ni. Vawikhat chu Solomon's Island ah hian British sawrkar palai pakhat hian an lalpa hnena insum dawr tawn dan tur va dawr turin a zin a. Solomon's Island chu Kristian an lo nih tirh chhova an hlim chhoh vang lai. An Kristianna ah an Lalpa ngei pawh Kristian a lo ni a, a lo hlim vang lai te a lo ni bawk. Chu British palai chu Lal inah chuan a thleng a, tichuan Lal chuan Bible hi kawm ngei khawp mai a, chawi dawn ten chhung inkhawmna neiin Bible a chhiar thlap tawngtai tha hle mai a, British pa Christianity lo paltlangin i tawh tak. Sumdawnna leh hausakna chauh ngaihtuah ram palai ni chuan Solomon Island an hotupa an lalpa chu ka pu Bible in a kawm ngei hle mai. Kristianna te la ngaisang a ni maw? Aw ngaisang e. Nia, i ngaisang a ni kha Bible i la chhiar tha em mai mahse thil pakhat ka hrilh ang che. Khawvelah hian Christianity hi a ral tan tawh maw? Bible te hi an chhiar peih tawh lo va, Isua thu tih vel hi chu thawnthu ah a chang zo tawh a. Khawvel ina mifing ina an ngaihtuah chu insum dawn tawnna te, ram economic dinhmun siam that te, company, industry tih len chho a, ram leh ram indawr tawn a, ram tih hausak hi a ni tawh a. Nangin a Christianity lo ti bawr vel hi chu ram thenkhat chuan hriat che sila an nuihzat tawh ang che a ti a. Mahse chu Lalpa chu a duai duh miah lo. Lo kal lawk teh pawn a inchhuak lawk teh ang a ti a, an chhuak lo bawk a. Thing bul mawng lian pui bulah hian a va hruai. Hei eng ei hmuh, eng ei hmuh en teh. A lu ruh ro te a ni maw? He khai mihring kut te a va ang ve a ni. Ni e ni hi mihring ruh ro, lu ruh ro te a ni. Khawi a mi nge a ti? A heng hi indona kan pasal tha thi ho ruh ro a ni lo. Heng ho hi Kristian kan nih hma a. Kan mihring ei ho ruhro a ni. He thing hnuaiah hian bel lianpui kan dah a, kan mihring tha apiang mai chu kan chhuh a nih loh leh kan hem min thin, a nih loh pawn a helin kan ei thin. Thil pakhat ka hrilh ang che, Christianity kha i sawi chhiah tir rawh, Bible te kha i nuihzat tir rawh. He ramah hian Kristianna hi rawn lut lo se, nangmah ngei pawh hi he thingbul hnuaiah hian vawiin ah hian kan her lum vut vut tawh ang che. A va rapthlak. British pa chu ngawi vang vang, kun ngawih ngawih mai an en thin a, a dinhmun rapthlak tur chu. Christianity na chhan tih kha hre ta, Aw Pathian nangmah chanchin tha min pe. A va ropui em te. Lal Isua leh chanchin tha hi hnam thil tihsual leh kalphung rapthlak tak thlak hlawk thei tu a ni a. Zel chhungah sawrkar rik rapna leh thununna chuan kum sawm chuang tualthattute kum 20 chuang te dam chhung lungin tang tur te in a dah ti rawh. Amaherawhchu, Zel dang rei tak pawh sualna avanga tan te an rawn chhuah leh chuan an chhuah rualin an sual leh hle mai. Zel chhungah tihsual theih a nih loh avangin an awm tha a ni mai a, an chhungril nuna sualna erawh chu chinralin a awm lo. Chuti khawpa misual sawrkar hmalakna kum sawm chuang zel hreawm taka dah pawha sim leh fel thei lo chu zankhat thil tuah Lal Isua Krista chanchin thain Chatuan na danglam turin a siam tha thei a ni. Lalpa chu fakin a hmu se. Isua hi kan va mamawh chiang em khawvel hian. In naupan laiin in veng chhungah tlangval bawraw deuh, zu in ching rual khat deuh emaw, mimal ang pawha vantlang rik rap ching ve tak te in hre ve tawh em? Zan laiah tunge min cho tia au pung pung thin, rik rap na ve tak hian awm ve thin a ni. A VDP vuak a sin thei bawk si lo, insual hrat bawk si, an va tam em kan naupang lai pawh. Chungte chu vuak a sim thei an ni lo, zel an dah thlang a, kum thum an dang a, an rawn chhuak a, an dah sual emaw tih tur khawpin an rawn chhuak sual a. Chung zawng zawng sim thei lo ho chu zankhat thil thu ah Lalpa chanchin tha erawh chuan chatuan a danglam turin a siam tha thin. Hallelujah. In pa te hian ni deuh fur ve ang chu thenkhat an vanglai a pawi ve tawh. Ko chiah lo pawi ho. Nge pawi nge ko kan tih dawn. Chutiang chu ni deuh fur. Vei kha chu kan khua ka zu haw thla a. KGP khawmpuia speaker turin min sawm ve a. Biakinn chhung kan lut chiah a, Sargon min lo chibai nui sang mai a, lo zai mup mup bawk tam bawk a. Chairman leh Secretary thutna ka va en chiah mai chu ka phu zawk mai a, mumang emaw tih tur a ni, engvang nge? Chairman leh Secretary kha kan tleirawl chho laia kan rap ngawih ngawih, kan veng misual lungrun thei tawh an ni a, a hreawm em mai an hmuh an hmel hmuh kha kan naupan lai. Eng pawi nge kan sawi tak tih pawh kan hre lo, kan piang hian an pawi a sawi a nia. An mi hmuh piang in min kuk a, lu pawh kan chhu hlum lem maw tih tur a hreawm hle mai. An in han tlan tlang dawn pawn an awm em? Varanda ah fawk chaw chang in an chan em tih inthlak ang ngai, an chan emaw chang lo emaw inthlak hrim hrim ang ngai, an chan emaw chan lo emaw tlan kawh pawt a ngai ve hrim hrim. Kan tlan a min ko ding a nih chuan chi khawn a ni nghal a, lo kal teh an tih chuan kan chho hram a tia, an tih tur hi kan hre reng a. Engvanga tlan vak mai tih pahin min an kuk leh a, kan kal leh mai a, a va na thin em. Engati nge khatia min ti min ti mai le? A, an ti chak a nia ni. Kha mite pahnih ngei mai kha Chairman leh Secretary an lo thu vu mai. Parawha lumum tel tul sa chhah tup mai. Min kuk dawn apianga awina ti ziah. A han in cham vel awina an ti tian an ti kawk kawk an ti a na hle thin mai. Chairman lah kha U Biakchhuama lah kha min kuk ngai lo. Kan chhip sam a hlawm khawm a, buh thuai takin mi thuai a, mi han thing lutuk. Kan en thin a, min lo chibai leh nghal a, an kar pawh zin in a min seh lo a, tih tur hmel an pu tlat, kan pen chhin dawn emawn le tia test mai khan chau awm hle an ti tak tak nge nihna te hi sum in an lo lei lo maw tih tur khan Singkhat an peng an lo chen men luah mai a, rilru an rinhlelhna a tam hle mai. Pulpit ah ka chhuah ka han chhu a, ka tawngtai lai pawn an pahnih chiah min thlau a, Lalpa he mite hi an rak thlak hle mai tih mai lo kha tharum in an chen men nge tih mai kha zawn a awm tawh a. A tawp a ka thinlung a rawn thleng chu he mite danglamna hi Huaisenna vang a ni lo, hausak vang a ni lo, chuhchak vang a ni lo, chanchin thaina thlak danglam vang chauh a ni. Hallelujah! Unau te u, khat ni khawpa kan naupan lai kan hlauh thin. Zan mut pawh min ti nuam lo, an thawm hriat chuan nu te awm a bei chawt chawt, kan kawngka te in lawng kik mai a tih hlauh awk khawp a, kan rap thin te kha vawilah chuan sut nen Kohhran Secretary a puangtu ngainatawm ber ber an rawn chang tlat. Engvang nge kan tih chuan chanchin tha leh neitu Kristan a ti danglam a ni. Hallelujah! Isua kan va mamawh em? Misual ber te siam tha turin, sualna zawng zawng silfai turin a thisen leh a chanchin tha hi a tawk. Hallelujah! Chuvang chuan zaninah hian kan danglamna Isua. Ka thusawi zawh chu chawhma leh chawhnu inkarah ka nu second cousin ka pu hem a. Zu zuar tur hrim hrim a hrim nge aw tih tur khawp a chhang tam lian lo zuar tawh a zu zawrh avanga kan khami veng phei Hallelui kawt thler kan ti mai Hallelui kawt thler pawh zu luak hrang na atana veng tin zu rui ho in an rawn hman thin chutiang khawp a a zu zawrh in nasa insual thin te chawlhli tlaia insual bik thin te ho A zu zawrh avangin an va tam em. Sut nen a lo intram up mai a, ka necktie pek ngei mai chu a lo awrh pek a. Eheu! Ka pu hian i va nalh ve kha inkhawm ve dawn emaw? E, Masai lo te. An ti dap mai chu a fim chi chu kawn loh hmel hle. Kan en vang vang. Hmasai lo te Kohhran upa ka ni ve tawh si. Hallelujah! Lalpa chu fakin a awm si. Ka en vang vang. I ti tak tak ami? Aw ti tak tak e, mi awi lo mai nia, ka awi awm chiah lo mai thei tawh an Kohhran ah khan. Pathian hi tha em mai ka ti khawp a zu lo zuar thin. A lam kan hawi a dik a, tiang hian min dah ve duh a ti rawh a ti a, tuk te zu thiam a mak em. Pian tir atanga hmel lem lo, chanchin che sawi tur nei lo in kohhran enkawl tur ti ta se tu hi nge maw tling ang le. Kohhran hi Thlarau Thianghlim din a ni a, member tura sawmte lah chu misual awm khawm kan ni leh. Pathian rilru hi va pui em? Lalpa chu fakin a awm zawk. Chuvang chuan ka pu Hera te pawh chu Kohhran upa an nih theihna chu Isua Krista leh a chanchinin zankhat thil tura khawih danglam an zu um, an zu thlawrhna ber kha chu vawk keh a, Krista lam rinna in an awm a, a va ropui em? Unaute u, in fa sual te, in pa sual te, in nu sual te, in fanu fapa sual te, i fel dawn phawt chuan kan lei ang tih lam aiin Krista lam pawisa ang chu. I fel dawn phawt chuan kan lei ang chu in pe a, zan hnih khat an awm tha viau a, lehpekah chuan kan thil pek hmangin an leng bo deuh a. Bike kan han lei sak ve a, zing khat an han tho hma a, rin loh takin chhuat ten rawn nawt ve keuh keuh a, kar khat an liam chuan kan thil pek hmangin an thlawk bo daih zel. Kan pek tur dik tak chu Isua Krista leh chanchin hra hi an dam chhung nun ti danglam turin an mamawh a ni tih hi chiang a. Lalpa lama hawipui tlat thei nu leh pa tunlai hian thalaiin an mamawh ber. Sap tawng thiam aiin an mamawh a, zirna sang aiin an mamawh a, hna tha aia an mamawh chu Isua lama hawipui tlattu nu leh pa an mamawh. Chuvang chuan zaninah hian unaute u, sawi tur tam tak karah kha kha zanin atan chuan tawk sela kan mamawh, khawvel mamawh chhanna chu Isua Krista a ni tih hriain vawiin. thlenga ka piangthar ka la dak leh tak lohna chhan leh 2004 July ni 22 a ka inhlan July ni 23 atanga vawiin thlenga Khawvel lam leh ka mihring hlui lam hawi lova ka la kal tlang theihna chhan chu ka mamawh Isua Krista hi belh tlak a tling a, inngah nan a chak tawk a, belh in a rinawm tawk a, hmuh fiah poh leh hmuh belh tur a ropuina a tam em avangin ka thlah phal lo a ni. Chuvang chuan, chu mi avang chuan vawiinah hian a pen leh eizawnna nei miah lovin Lal Isua min kawm hmuh kawng lak kal zelin he khawvela kan hnampuite leh khawvel pawhin hei hi chu ka awt mang e an tih middle class chhungkuain an nei tur chu rual ka awt ve deuh dek dek a nih chuan mi pe thintu Pathian hi vawiin thleng hian kan mamawh chhanna khawvel mamawh chhanna a ni tih ka chiang. Chuvang chuan nangni pawn chiang lehzual tur leh amah a rinna ngata intulut lehzual turin zanin kan sermon kal tlang khan Lalpan malsawm chu rawh se. Pathian in thu kan zavai dan malsawm rawh se.